Thawnthu ngai nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo Thawnthu chi sang sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom le ang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome tuna kan Thawnthu ngai thak tu chu ZAWHTE te an TLANDUN ti ani athu pui tang po hen dang dai khop mai sing chau hi har sana to wanga in nei du si tlan an lo om big lo di ti hi he Thawnthu tang po hen la hriat thei mai don ani tuna kan lo ngai thang mal lai hian ZAWHTE moi le nal em mai hi a oma a multe chu anemin silk ang main atle siong maya amit meng fing tak thim thama thil mu thei tak mai te chu a hring hal mai boka chu ZAWHTE dom tak nin chu gon ania anei tu hi music zirtir tu nia adwatin a chuang hlea engmai in a ZAWHTE chu ati sang theilo hian ani chu music zirtir tu in atanga hlawak lova chuan Peter pakhat hian ZAWHTE nu mel thatak mai koma anti hi anei ve boka en reng po hian adum hle maya amit ahan khapte hi amoi em maya acho e te po in ache fel fine ai khama anar sen no te takte chu alei te takte chuan aliak fai le han mai thina api chuan koma om lo la engtin nge ko mang ati cham chi mai thina ni khat chu heng ZAWHTE pahni te hi an tlai leng chuan chiri kung hnoya anin tong ta hlau maya anin hu vai khatna tang chuan anin mangai ngal ta em maya gon chuan nupui nei ve chu hun hle to a ain thiat na are to a an venga nula ho zong zong in an ngei ven rona azak lek lek thin zoka ma se tilom a ol sam lo wangin tu ma chuan amit an la langai lo tuna set chuan ai ngei to chian man mai mangai na pathian chuan athanga a ok ta ni chu koma chu a mangai ta em maya ma se me chadang ang bokin gon po chuan an har san na to tur te chu a mutlanga chung an har san te chu engtin ngen paltang ti te an soiduna gona chuan a pun hena chuan koma chu leimai turin a ngen ta ma se koma pi chuan alo phal ozong lo maya music zirtir tu hena chuan gon chu Peter hena hral tura anti chuan ani la in alo ngai thadu der lo mai bok ne an thu chu atop ani ta der maya ZAWHTE pahni te in mangai na chu alo na sajwal zel awang chuan an pahni a hlim na zon mai chu an thlang ta ni khabela zana lo thlen chuan an pahni chuan a rukin an chuak dun ta an la hrek ngai lo khovela chuan an chuak ta ni chu ni le ni sen san hnoya chuan an kala tlai alo ni chuan huan moi le zau tak mai hian thleng ta chumi te pahni chu an chawin lum an ti hle maya phai tual hnim chu anem nuamin thut ha chol achakom em maya thingkung hlim hnuai te chu adai nuam em mai bok nen chu ti lai tak chuan chu hun nuam em a chuan ram huai hi ui angin a ron in lar ta thut maya alian hle mai le ngala an lampan chuan ha zong langin a ron tlan ta maya koma chu a tre tura chiri kunga chuan a tlan lon ta ngala gon ero chuan a huai sen na zong som khomin adin na chuan alading ngar thunga koma chuan alo en rangani ti a hria ta wang chuan tlan chhet chu aza thak ati sia chuwang chuan in bei mai thei tur chuan alo in ral ring ta a huai sen na chu engma lo mai ani dona a chan po William tak mai chak em mai chu atan he ngai na a om don lo ani chui chu alo tlan ngai zela koma chuan a thei to pin alo awa tuemoin an lo hriata an ron pui a bei se ani van de khak takin chulai wan nei tu lel fanu chia ho chu alo kal ta hlau maya chui chu a bo ta gona lawa khur zoi chu apoma api ne lama chuan apom ta koma chu ama chapa kalsanin gona boila hlera khat mai le chin chang hlo tak mai chu a hruai ta lel fanu chuan lo lomin
moi alo ti hle maya ma se chu chuan a ril ru boina a hnem zo lo achunga thleng ve tur reng chu ti danglam thei ni si lova ti turom sun chu nga top mai ani ta ni gona pi thar lelfanu chu angil nein asai tam hle maya mi zong zong ran ngai na a hlim taka omve thei tur chu ani na a ma se rulin alo ngai zong hlo mai chu apoi ta ni ang tiklai mai po hian ron ti boya aron lan vele an not sona ma se afin wang chuan an mulovin aron lu rule thei zen mai sia aron lan to hi chuan lelfanu chuan a hlau thei me china ni kha chu lelfanu chuan a rimoi ngai na tar chu atum lai chuan akor fol fema thil lo tleng chho thi a sheta a han en chuan a mel ma rul chuan a bianga fo aron tum hi lo nia hlau in a treya a hnung tol do maya a ke bul thu thlenga gona lo mu chuan a pi hlawa tre chu lo hre thiamin ru ngonga tak mai chuan lo se beta a ngong chu vai khat a thinga le a chuan a pai khat do maya ti chuan chu ru hmal zet chu a chal changa lelfanu ti boile ngai to lo tur chuan a thita ani a pi chu lom maya gona chu pom kangin a chula a faka ei tur tui thale mutna du ber pera pe boka khovera chu waka pole chuang tur omlo ma se koma om ve lo tlat ani hunte liam zela sing khachu gona chu kongkhar bula nilum ai na boka chuti pa chuan that che takin khovel chu thlir vela ral khata ZAWHTE lian le project main ZAWHTE te takte alo chai boilai chu a muta rang taka thovin thin ur emin chu ZAWHTE chu ava bo ta ani ma se han hoile ta a han en chian chuan a thinlung chu lom nei na lo khat ngala koma me kha alo nia atira chuan koma chuan ama ni ti po alo hre to bik lova alo lian to in alo zom to he mai sia ma se ko na ni ti hre pera chuan a hlim maya an lute an hnarte chu an in sik tira an lung oi shamri te chu mel khata tangal a hla tang point an hre thei hian ani in siria chuan lelfanu hnen chu an ron panta an tlan bo dan te le an in then dan te chu lelfanu chu an hril ta veka lelfanu chuan a khongai wang chuan a trap ta hiala an in then le to lowang ti atiam ta ni ti chuan a kianga chuan an dam chhunga cheng ve turin alo ti ta hunte alo liam zela lelfanu po chuan pasal anei ve ta a pasal lelfapa chu an kianga cheng ve turin aron om ta lelfanu chuan a ZAWHTE pahnih te chanchin chu alo hril ve a chu baka gona huai sen zele rulaka a chan him dan te chu a hril tel boka lelfapa na lo hria chuan lelfanu chu kalsan reng lo turin a hrila ti chuan lelfanu lo du thu sam ang ngein gon le koma te chu an kianga an khosata fa tam takan nei an vain an in fiam hova an dam chung hun chu chuta chuan an mangta ani kha zong kha ani